Eh thingsemim chhar tur atan chuan duaiin i sek mah mah a ni hi patling patling a pumpa nileng a thingsemim chhar tura han kun tung tung mai chu i inhmeh loh deuh a ni ball te pet zawk la thingsemim chhar turin hei ram lamah khawdaiah kan kal dawn a ulai te nen kan khaw kawng hi an siam mek a tihian hei an thawk nasa mai chhun leh zanin thingsemim a tak a awm tlat mai a kumin hi lawmawm khawp mai a a tak khat khawp mai a kan lo thlir ang aw kawngpui atang kan peng thla ta a hei thingsemim chharna tur kawng hi hau tak rum rum khawp mai a chhuk thlak bakah a ti tauh tha mai si a a insawh driver hi a thiam a umm ani hi a rin tlak a thingsemim chhar ve thin te kan awm chuan comment na lamah khan rawn comment teh u hei a kung a awm tan e khutah deuh la nih hmel a aw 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 inthlan hma chiah ni ah thingsemim kan chhar dawn a ni hei ka hri tlang khawp mai a ka aw pawh dik lo mahse hriat theih aw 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 kal thla zel e. Heng te hi kalphung tharah chuanin a mam tha vek turah ngai la maw? Nia kalphung thar ho hianin enge heng kawng te hi kan an kalphung tharah hian an huam tir dawn em tih kha nakinah inthlan result te lo chhuak nga an sawrkar hlo anih chuan kan lo thlir dawn a ni kan thleng tawh lo maw va hla reuh ve thleng chiah e chuan tunah hian e khai a chhar mek an va tam ve khai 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 te a hei thingsemim chhar lai vlog kan rawn siam a enge thingsemim chharah hian ih sawi duh i naih le han sawi ve reng reng teh e hei a season ania a nuam khawp mai min ti hlim tu ni tin heng kan han chhar te hian awmkhawmna Awm a ti nuam a maw? Aw, chip melh melh tur. Aw, chip melh melh. Eh, nak Khaw har a hnem a mi. Inthan pah a chip tur kan zawng a nih hi. A nih chu, a nih chu. Tharah chuan in chhar tawh lo vang. Eh, khai. Kan rawn sem vek dawn. Chuan he lamah hian hei Kan kan an eh bur bur tluk mai. Hetah hian nula umm ih khawmaw eng nge i kal thlak daih a hei ka rawn kawm ve dawn che a muani mi tunge eh venglai lampang maw a nih chu khawimaw ih hei kan chhar tur min lo chhar khalh tlat mai a chuvang chuan an hmel hi lak chian a ngai record atan hetianga eng nge kan thil tih tum min lo tih khalh tu te hmel hi nakin zela youtube ah pawh dah that atan dan an bawhchhiat hunah pawh tah dan an bawhchhiat hunah pawh an lo ti tawh tia record atan hrim hrim hei in van in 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 van hai darh nasa em em ve hei in hai fai vek dawn lawm e midang pawn an chhar ve tihna an maw e e e thingsemim chhar tur hian engtin te nge i inbuatsaih zing dar zat tang nge in chhar nichin deuh lawk keina min kal I motor in eh motor kan dah maw aw eh motor ngatin an chhar ani thingsemim hi chuan hei helai hian ka driver kha a awm a tihian anin a chhar anga ka in ka lo ei dawn ni ka driver hi thiam khawp a kawng chhiah pawh mam deuhin a rawn tlan thla thei a han chhar aw han chhar teh han chhar teh khawmaw i chhar ho kha rawn lan tir la a va lian ve khawmaw lian deuh kha pakhat kha rawn la chhin teh hei an lian tha hlawm khawp mai a tui khawp ang tui khawp ang um a kungah khian kei ka han lawr a ka lo ka rawn sawi thla ang aw tian nula kan han rim ang a tlangah chuan nula hi kan rim thin a maw um Tian nula kan rim anga zanah kan ak leh tun anga zah zelah kan chip kan chip leng a tichuan a lak a lak lo ho deuh kha chuan an chip mual mual reng an dawn a ni. Keini ho khan khatih lai khan hei hi kan chih kan chih tir anga inleng dang ho kha khatih lai khan nula kan kha chih mual mual lai khan nula kan rim kha biah thu di kan hlan malh malh thung dawn ni keini khan maw e idea tha tak ani chu thingtlang kalphung chu ni hrim hrim a maw ni hawi chi thlak tu aw ni hawi chi thlak tu thingtlang ah chuan hei hi kan nula rimna pawh hei hi lawm advantage a kan hman ber. Thingse mi pai tam deuh hlek kha chu advantage a tha deuh tihna a ni maw? A nih tak chu. Chuvangin kan chhar ve nge aw. Umm pakhat chu ka chhar ve ta e. Hei hetah hian hei tha deuh mai a lo awm a hei an la ve leh nge. Tin maw? Aw. Thil pakhat chu maw? Umm. Nula hian min duh leh duh loh pawh hriat ve lutuk. Thingsemimah hian maw? Eh. Entir nan keini chuan kan keng anga tian kan han lut anga kha englo la chip la kan han tia khawi ang tia hei a van tui hmel em em an tia an han chip an han chip a a hnuah tlangval dang an rawn lut ve leng a kha hei hi chip ta chen tiang a an duh vak lo zawng kha chu a ngarawh. Ka ei peih lo ka lo ei teuh tawh a an ti zel a maw? Khat atang khan an duh zawng leh zawng lo te hi a hriat ve Hriat hran theih a ni maw? A nih chu. E tunlaia nula tlangval inrim dan tactic thar a nih ber chu tiraw? Thingtlang thingtlang nun dan thingtlang ah hian ve hrim chu maw? Hei helai pawh hian nula ho pawh hi en mah la heng ho pawh hianin tikhan an lo chhawp ang a. An duh zawng vak lo te an rawn len chuanin tlem te an chhawp anga maw? An chip zo thuai anga an haw mai anga an duh zawng. An duh zawng te nih chuan a vaiin thleng kum khatin an chhup an chhawp deuh hnur mai dawn tihna ania. A nih chu idea tha tak a ni. Aw. Umm hei a kung a lawn chilh dawn a ni. Hritlang chungin. Ti hian a kung a lawn chilh anga a sawi dawn a ni. Zawng hlauh a ni ringawt zawng hlauh. Kan sawi tak tak nge aw. Lo chhar chur chur ang aw mit ti veng cheu. Dui hmuh nawm i ti em? Hei ka sawi thlak sa chharin nuam an lo tawl a helai pathum hi hai pawh ngai an ti vak tawh lo ni khu an phakar khawp mai ka insem vek ang. Zat ve zat ve in a chhar ka thiam lo a kei sawi lampang ka thiam thung a maw chuan khi lai khian khi lai park hi ka driver kha ania aw nia saw ka driver sawn chhar teuh lo my driver chhar tha em e khai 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 chuti tur em ni. Ni e. Hmm. Kan ei tur a ni. Chuan kan ei tur a ni bawk. E khai a chhar hnem a va har ve. Hmm, chhungtlei chhar a har tlat. Chhungtlei chhar tur chuan darkar hnih thum vel a ngai tlat. Iak hnem tawhin ka hria kha maw hian hmuh ve reng reng teh. E khai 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 hei marble tiat tiat alawm le lian tha e chhar thiam hle mai hmeichhe kut no tih takah a kar a zen dan tawk zei tlat hre tlat hu lamah te khuan khun la chhar mek zel hlawm a a kung hi a lian tha bawk a chuvangin chhar tur pawh awm teuh a ni hei pawn ka chhar teuh tawh a an hum chhuak ang a. Hei an lian tha a a lian pakhat hi kan phel chhin ang phel chhin ang a umm umm hei a tak tha khawp mai tihian hei a chhung hi tui hnai a ni var sar mai a a tui dawn tih hi chiang reng mai a ni thenkhat chu tihian a helin an ei a thenkhat erawh chuan an kang phawt thin a an kang rau te khan a hmui tui leh zual a thingsemi chher ngai lo te pawh kan awm nual ta tawh ang a rinawm tunlai khawvelah phei chuan chuan bakah thingsemim hi a tak lohna a rei tawh a kumin hi. A rawn tak tlat mai a, hei kan mang ang ruh ang reng khawp mai naktuk inthlan te an ni bawk sia, thil thar rawn chhuah a tum nge mawni te kan ti rum rum a ni, chung chu nia hei chhar hi an thahnem thin tih a hriat a, a hnuai vel te hi a pe hun mai a ni an thaina hi fai hiau mai a, ah hre ngai lo tan phei chuan heng lai velah hian sava va hrit vel hian an thai emawni tih tur khawpin va hrit thaina hnu ni awm tak tak hi tihian a pe hawn mai a ni. Chhar hnem tawh hle mai a kg thum vel chu a ni tawng a hei tam lutuk tawh tam tawh hle mai kan duh tawk dawn hnai em eh thingsemim chhar tur atan chuan duai ni sek mah mah a ni hi patling patling a pumpa nileng a thingsemim chhar tura han kun tung tung mai chu i inhmeh loh deuh a ni ball te pet zawk la coaching lampang te kha han bei leh zawk la. Nupui fanau nupui fanau thawk chawm nan chuan a ho lam dawn khawp mai. Ho lam tlat ho lam tlat hei bungbu kut kut tawh mai si a e khai patling thingsemim chhar tura han thawk chhuak meuh chu thahnem ngaih te pawh a na deuh ania nge hei haw tawh ang tih hnuah pawh la bung char char mai a la kun ngut ngut mai hahthlak thin hle mai. Tah hian hei ka ak nual tawh bawk a chu chuan tah hian kg thum vel chhar tawh bawk a a tawk viau a ni in chhar i chhar tha em mami thingsa mi mi chhar ve em chhar ve lo maw heta ilo nghak a mi en teh hei hi hmu ngai em tiang hi i hria em i then awm mi i duh mi han a nawh ne. Aw ei nawh naw ei nawh aw ei ti em em umm ei nawh ne umm a tui em kan haw phawt ang umm a inpeih ta e i inpeih tawh maw e awle ka lang aw nih chuan mami bawihte a nih loh leh aw bye bye tih la bye bye aw tikhan chho leh ta phawt a. I duh khawp i chhar em? A chhar e. Chhar maw? Chhar ni mai rawh se. Ni mai rawh se. I polythene ken kha a leng tawh lo a pawp vel an lo mi? Aw. Tam lutuk a pawp vek. A zum ve sia a hmawr kha maw? Kha khan a chhun pawp a nih dawn kha. Chuvangin a leng tawk chiah dah tur che nia. Kezili leng vel polythene i keng a, a khat dawn thleng i chhar a. Khami bak kha nem muk a. Thun belh zel i tum tlat mai laiah kha i duam deuh te pawh a ni mai thei ni. Kawng pawh hei eh chho tha khawp mai a ulh tha khawp mai. Scooty in min zo lo min zo ta tlat lo mai a an chuang leh dawn chin ange. Kawng hi a ulh chho veng reng a e khai a. Awle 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 tang rawh. Tang rawh tang rawh tang rawh an chhuak chho tep e. Kawng a ulh chho deuh hlek a ni duh aiin ka hri tlang si a khu hlek ka ngeih vak lo a hei ni chin a lo chhar ve te kha helaiah hian motor leh bike an dah a kawngpui hi kan chhuak chho a a nuam khawp mai hei kan khaw kawng hi metal deuh vek tawh a khaw chhung an khawih tan dawn a tiang hian hei kawng pawh zau nuam tawh khawp mai han han mai a woo awle kha kha duh tawk phut ila tun e sawlai saw saw petrol petrol pump te awm tawh dawn ni chhingchhip khawdaiah hei petrol pump kan nei ve tep tawh a changkang chho dawn viau a ni chhingchhip ah hian sainik school te a awm bawk a mizoram thingtlang khawpum huap ah ah high school a topper nei phat chin saint peters school te kan nei bawk a chuvang chuan kan changtlung ang reng viau a ni engpawh ni se tun tum atan chuan kha kha ni leh rih phawt mai se thirtu zawng zawng te a nih loh leh ni leh vek phawt mai awm e aw.